Chỉ vậy cú lệ ní tin minute thum episode 4 anh đi lina anh đầu tiên về là ta lâu mồm lẽ mày ní đang mizo trong dik lâu căn bản dik lâu te kan soi thina với đại hết chuan mizo trong zia dan lam han thu chan ta ila mizo trong zia dan hi apoi mo khop maya kan zia dan atang hian a chiar dan te kan thre thei ani chuwang chuan he thu po hi han en ta ila a indu ve ni maya ti tur nge a indu ve ni maya ti kha tam pak chuan kan hrelo mai the ni ma ro chu zia dan hian atang hian a hriat thei ta a indu ve ti tur ni ta ni reina hian in emo en hi kan man dan kan zia dan a chain kan zom lova eng huna nge zom tur eng huna nge amala zia tur ti kha kan soi don ani chuan in chi sang te hi kan han soinga pakhat na chuan in thu dang le zom lo tur ani chu thu dang le kan zom mi lo tur chu in house hi kan soina hian noun ani ta chuan zom lo tur amalina ding tur ani kan in kan ti emo in kan ti emo an in kan ti emo in kha rangin zia tur ani dot le chuan in drink hi verb ani hei po hi dang le na zom lo tur ani thingpui ka in kan ti emo tui ka in kan ti emo zom lo tur ani in kha rangin kan ziak tur ani tin dot le chuan in pronoun ani chu in ta in motor in sakor te po eng po ani enga heta in kan han ti kha adang ne na thu dang ne na zom lo tur ani chung te chu ani tin dot le chuan zom tur ve thunga chuan suffix kan han tia chu thunung bet an ti thina ama chia thumal nen khan kan zom thina ni an ti nan verb te adjective te adverb te po in atnunga kan bel hian chu zom nge tur ni thunga ringin duin kalin takin kan han ti te takin kan han ti te kangkha in zom thin tur ni tin dot le chuan prefix kan ti chu thuma bet ti te poin an soi thina dot chia in dot chia thumal le in kha zom tur ni thunga ni chu reina point kan han tur bing le de tur ani pakhata chuan in chu arik tiam the ang bera rikin an no thu nen je zom tur ni hi prefix kan ti tak khani in tin arienga khatinga in ti ari kha chuan an no thu nen je zom zel tur ni zun in ti lowa chuan in heting hian in du in mangai in bia chu in ani zel chu in char in en in lainat in po in ning in in thunun in za in veng helo po hi thumal tam taka omanga chu ke mani in soitel na ang chi ani ang chu bera hatinga in ti kan man tiam taka in ti kan man khan ta thu nen khan kan zom thina ni chu chian a poima khop maya tianga adika kan je khachuan chiar po kha adik zai zel don ani le minute thum mating ta ome ni tin minute thum episode 4 kan du tok le mayanga pathian zara kan damanga nak tuklama kan ti hole don dia